ton thu lor khom YouTube channel a kan lo lom le veka cheu khonga in he channel hi la subscribe lo ni chuan min lo subscribe sakla like le comment te lo pe in kan video te min lo share pui turin in khonga ina karon di le lor khom damlai thla le ram huai in leng he thil hi pusial nga ka ton ni in ama hi tu na po ala dama kumlama a upat to ai na hriat na te ala tha a thu soipo ngai thla ka nuamin pati ti thiam tongkam thiam tak mai ani chuti rualin mi ti ti le thu soi zia ka handa chuak tur chuan tongkam then khat han herrem hlek ngai te a thu in phaman deuh tura tongkam han bel zeu ngai te om du khop mai thiam angin ka han chul mam vele don ani tuna ama tongkam angin ngai thla yang o kumsang khat zakwa somriat pahni kum kha ni a chuti lai chuan kan nu in kan fa pathum na tura pai me ka fa uber ka ni boka wangin in rang kan chang ve to nge na du mi maba ka na tho tur in chhop ur chunga chol der thiam lo mi ka ni a chutia pa mei kan han ni ve ta ka ma nia lo ran te ka han nei ve ta ka phei chuan mi pui ngai ni te mi ai lo zo har bik le lo thlo tur nei nga bik ni te kha ka du lo thina kan lo har dewa lo thlo tur kan nga deuh tum chuan chol ni po kholama ho lo waria tlang mai tumpo ka nei fo mai kum sang khat zakwa somriat pahni kum hi mau tam lo mumuala tan kan nei kum ani a mau hun ngo ani wang le lo hal hun lain ni hluya hal man lovin kan chap ruaina nan mana wangin kan lo hal kha kang thawak lova a chap chin te chu kang fai ve vek thoma se leilunga kang na lova lo han hala leilung sen thap khopa akan kum hi chuan lo ol nge thin thi tho in lo chi danga ron the te ani lo phei chuan leilunga lo le nim chi triak mai tur kha kang thi vek thina atlang pui thuin lo ol nge thin van duai deuh tu me ro chuan bu tu lai le a sham thlo lai vela lo har engma mu tur om si lo hi fur thi thoa lo chi aron thewak tum om thina a thial le a thual chho vela lo harwak tumte po om ve tho na in lo kang thaet ota hi chuan lo ol tlang pui hemi kumero hi chuan kan soilan to angin kan lo hala kang thalowa nu koi tan tira tangin lo har em maya lo har chitina toy moti mai turin atriak war et ut mai sia ruwa tui na ron chom zui phei chu keini ang pa mei thok tu ma ni chau tan phei chuan chung ko kum khat kham thar chuana tur kanin hai ko lo mayang ti a hlo om khopa chuti anga ni awang chuan hemi kum hian in lama po ka om tlem khop mai kum tluan in ram lama karia ka ni deuh ber maya nupui fanau te ngai zual changa ka ho chuak ve zeu ti lo chu karia kum tluan ani ber mai chu mau tam lo mual hi mual dung lian ang reng tak ni in mau tam kuma po helai mual a hian mawa tam ve ngai lova chu wang chuan mau tam lo mual an ti ta po ani arin om hemi mual monga hian tun ma deuh chuan sia om thina ni ome tun nuwa ero si om na lai zona hian tuila hu chep tok te chula om ma se si tia han chal thame mo om to lo tun ma de wa chuan sa poin an bo na sa in pasal tha hovin an zuk chang na sa thin nia soyani keinin kan hriat phak ve china chuan si tia soi thama om to lova tuila om chhun te po a hnong ve chip ani tuila om chhun te po a hnong ve chip ani om hi a ti tur le kan ni to mi aya ka huaina ka hrelowa mi huai sen tia ka chanchin soi po hi an wang vi awang ma se ka van nei ka ti don nge kala ton tam lo wang ni zok don ni kha thil kha ka hlau lu tuk tia han soi zui tur thil engma kala tong lova hemi kuma ka thil ton ne ro hi chu tun thlenga kala hriat zui reng dana ka hlawa ni lo po in makka ti ve viau ni in ka ria tum kha chu fur pui lai ani a soi tong khan in rin ni chnuwa na thole kala du wangin ka ho ve lova kan bu ka hian thlam pathum omin midang zong chu an ho ve kani he tianga ma ni han ria te hian hlau tur emo om ti nuam lo tur thil hi ka tong ngai lova lo lampo karil ruwa om ngai lo hrim chnuwa chuan hlo thlo le in fur pui lai hi zo pa na thwa chuan a hre om ber hun lai ani ome
tlai lama lo ni to hi chuan se fa an tama ruwa mi han tlak ngat phei chuan vai mi te ba ka tho singal sangin min zim luya vai mi te se na wangin mit ko te hi abui lek luk mai thin chutia chonu kan han bung le churin ai takin khuwa a tha lo po ka thlo tluangin bandona lo lu atanga lo mong lam ka han hoi thlawang wanga bu na nising seng hring thladap mai han thlir chuan min ti ha dam songin ka ria ka ban nuwa thlama mai nunin cho ka chuan lain ruwa su laia kom tui ka do khol sa mangin ka in silfaya ka in sil zo nu chuan thlam chunga lut le in ka in thlaka ka in thlak fel tap chaka ka thu le chi atia chuan ka thlam tlai tlana chuan mi hring ron lon kai thom ka hrele ta tlat mai tlai tlana chuan ron ri phei thlapin mi pakhat a hmel lan dana chuan kan kuma in rual tok velang ti tur hi ka thlam kongka chuan ron dak hlol maya thing tlanga te chuan kho chung mi le sa kan in hrechianga kan khomi le sa po ka hrechiang thokhat viwa ma se ka thlama ron dak lut chu ka hmel hri atani hau ulo kha yom mo ka lo leng lut dona sin pa ngai tak hian ron tia keipoin pa ngai taka lo chonin e lo leng ro lo thu ro khai ka tia in chunga chuan ron lut ta a in thuam dan chu keima ang thovin na thok bang in silfai to ramlama thom no hak thlak tur kan ken thin thom no thalu tuk ni lem lo om muna hak mai thei ve si ang hian a in thuama ma se phei khokero abun lo fur lei nem lai ania wangin ake kara chuan chira kai luama thlam chunga alo lupa ara na lai po alang chiang kal khop mai thlam chunga lo lu nu chuan meiluma chuan ron thu ve a thlam tap chak te chu azau bera hlampo tling manglo ani zela kan in thut nai viau ti na ani chu a bek lam min chon zong in a thu a khoi lam mi nge moi ni le kan khomi le sai ni in ka va hrelo em tia ka han zo chuan chu pa chuan khoi lam mi te chiam ni lo ve in lo mong ve la khuan kan khosa a tim maya min chan dan chu makka ti ang reng riawa kan lo mong lama tu ma lo nen om lova chu tiang anga khosa tur mi hringan om la ka hre hek lo ama chu ka han entry na mi hring pa ngai nen engma danglam na om der si lo a hoi herle a chejia po engma danglam na om chuang lo ama lau anga han omemo ring hlel anga han om chu ka du lo wangin engma ka zo chhun zom lem lova aron lupa aron daina chuat chu a ber ema wangin mun phia chu ka la a thlam chuat chu ka phiat zui ta a chutia thlam phiat tura ka thorwal chuan khoi nge ke po ka to chum te po a min ve don nai tong ka zuk ho nge atia heti lai tak hi thlam phiat tura ka hnung chon lai takani wangin eng tin nge thlam atang khan na chuak a hrelo chuti mai turem ni ala ma lo mole tia ka vale hoi chu thlam chunga chuan tu man lo om to reng lo chu ni in akal son thome mo thlam atang a chuak thome mo engma ka hrezui mi alova a re zui ta wang mai si makka ti ve ang reng khop mai soitong khan lo lam hoi zong in ka chang lo hrim makka ti ve ti ani maya thlam chuat te ka phia fai nu chuan zan ria te ka han ei zuya kai kham fel nuwa ma ni chawa om ka ni boka kamuzui ngal maya hemi zan hian engma ka ton chhun zom lo atu ke ro chu cholni ani awangin na thoka tumbik lova thlama chuan omin phong nang tur ka hlaya ka hlai zo in ka ta chhun zom ngala phong ka ta tan mek lai chuan thlam tlai tlana chuan ke pen ri boka ron om le ta a ma zan lama min ron len chil tu pa bok kha kan thama chuan a lo lut le ta a hemi tuma kongka a ron lut chu ka lo en reng na a thlam kongka tanga kho eng ron in kap lut wang khange ni don ni a mel tak kha ka mu chiang lo a thim deuh khup maya tap ko ma bok chuan ron thu vele in hemi tum hian min hnung chon zong in a thutlat thunga
ka han biaka zona ka han zo lain min chang du reng lo angoi reng mai ka bul ban phak maya chuan ron thu in ka biak le thil ka zo te chu hre om ang hian a om lo renga a thungoi ngul reng mai si a ami zia le om dan chuan ka lunga ti oi chi lova ka phong nang tur hlai sa pakhat chu lain triana ka biak te chu I hriam ti in nang mang chuan ka han hola chutia ka han hol chi a chu ka nang ken ka hlai nem to kul deuh dal thei to kha ani a ma se ka han hol chu boruak holang hian ka hol tlang ta duai maya ka va hol rual chuan a ma kha lang fi lo tula boruak a tham ral zui ta dai ni in ka hria oho ka in leng pa mai chu mi hring po ani chai lo kha mole ka tia engtin ma min tilova min ra pe mo lo om tur ang zong in a khosa lo boka han hlau viau na chan tur ka hrelem lo phong chu ka ta chhun zoma ti tur dang eng ma om lem lo boka chu min ni tlai lama chuan phong pakhat chu ka ta zo tam mai ani phong ka ta zo khuwa ka han hoi chu rualo sur don nai ani ti hriat takin chhum dumin wana lu kharmup to mai lo ni reilo te a ruwa mia ron tlari zui ngal phuara tham kong khar tuma ka va tho chuak le chuan kong khar ka po khar ma in lo lu lam ho kong lama tanga mi pakhat thlam lam pana local mek chu ka mule ta ruwa sur tam deuh to wangin aron man mo ve hle ni in alang man mo zeta local thalai chu ka lo en renga aron nai deuh ta ka chuan kan thlam bul chi a thlam nei kan ko shana kan tual upa ni lai chu lo ni rengin ani hi tual upa lai ani ve wangin voi khat ma chol ni a cham ve ngai lo chu tianga chol ni a lo lamaron kal tamai chu eng ti ziang e moni le tia ka lo en reng lai chuan aron nai zela kan buk chu ron thleng thlain a minga lo kovin eng ti ziang e ni chol ni ti ai ron rialu tak mai ka ti chuan ani chuan nang poi riak renga karon chon nuri ave mai ani hi ti in min chang maya ani mo lo riak ve hlau ro ditan me chem le erong bol chop te abuai thlak mai mayang kan thlama zan in churon e ve phot mai ro kati chuan ani po chuan a o ve maya kan thlama chuan zan ria kan ei du na thing pui te inin kan ti a heti chung hian engma ama khan danglam na le rin hlel na tur ka nei mi alo zan mutalo hun chuan kan thlam lama kawamu venge atia wangin an thlam lama mu turin min trin santa a hetia atrin nu po hian an thlam kongka a hong thom te po kala hreveka thama batia chit en po ka movek ngai that lo na po nei mi alovin ke po chu ka mu zui ve a engma buaina le har sat na nei lovin hemi zan hian ka mu hil zuya atu zinga thovin keini khuwa in lolam na kan tho dan chu zingkara cho ei lovin kan bung zui ngala chun dar som le dar som pakhat in kar vela kan banga chuna jing cho le chun cho kan ei kop ngal mai thin chutia ka han tho chuak chuan kan thenom pa thlam chu ka han thleka an thlam chu alo in do fel thap sia ani thanem nga hi abung le dai to niang tiril ru chungin ka bun san vele ta tluang takin na ka thoka chun ban hun om vela chuan ka bang zui ta a hetia ka ban pheilai po hian kan thenom te thlam chu alo la in do thak hepa alo la bang velo ani don hi tiril ruin ngai tua zui lem lo chuan sobel ka chuang kaya mei kanun fel or tia chuan kholama chol ni mang tura ho kan bu ka mi te chu a hu hovaron in zuin an ron thleng don nai to ani ti hriat takin lo lu lama tangin an ron tong thanok noka kan buk chu ron thleng zuin min ron be sap hlom chung zinga chuan zana zan ria po ka kil pui hial to kan thenom pa kha ipte pui ak puar nal chungin ron tel ve tlat mai ani chu avamak nang chuni zana khani ron riak lu to sia zinga I han holem ni tia ka han zo chu ke ai mai na ma chuan makati zo ka ni ti hai rual lo hian ngot che chuan
ni zana ka ron riak lut reng lo Koshan committee kan neya ria lu chi ni hleinem ati tamaya min chan na chu mak ka ti le zual kher mai atak nge ya ka mu zan ria po ka kil pui nge kha tu nge ni ta ang do ta soi han tingot do ni la a mel erin dot soemo fiam thu melemo apu box si lo iti tak tak em ni ti in ka han zot non le hra ma ani chuan hei kan nu po hian a hre chiang ang chu baka zana riak zinga hole loi si turin tunge ron riak pe yang ti in min chang let ta zoma a bak chu engma ka soi thui zui to lo ani chuan zana zan riak ka ei puya ka ti pui kha tunge ni ta ang a mel a chezia a tong dan le a ori thlengin kan then om pa nge chu ani si a dam lai tha an tiang hi kalo kho sak puyem niang ti in ka ngai tua zui na samai ka muwa kan in bia kan ti nge boxia cho mai ni lo thing pui te po kan in tu na kumina lo har zia te chu ti chunga bu that phian si dan te po kan soi nge kha ania dam lai tha kalo kho sak pui renga nei ti ka pom nget ta mi a ama he dam lai tha ka mu nge po hi tun thlengin ala dam ve renga tuna chuan tual upa mai ni lovin Koshan upa ani dai to nge a thla ka mu chung chang hi voi khat ma ka soi chuak mi alova thil dang ka ton te ero hi chu voi ni khat soi chu atum ka nei to thung tuna ka han soi chu ta ka po ama nge yela dam awangin a ming po ka han tar lang ta lo mai ani e bike accident ta thi ka thian pa thlain min ron tlo kum sang ni pa ko kum khan high school kan lai atanga in kom chowa puitling kan nia nu pui fanau nei kan ni ve nuwa po la in kom zui zel ka thian thaber tia ka chal ngam ngatin van duai thlak takin min boral san hlau maya ngai zel nuaya bypass road a bike aron tlan pheiso kongkual laya motor lian nen anin tok thuta solai kongso motor tlanan tamwak lo baka konga zau tha motor lian te pon tlan chak thin khop mai khatia kongkuala anin tok thut kha truck driver zogin saitaron la thasi lova ka thian pa tlan chak ve boxi kha ain veng zo lova truck nuaya tol lutin ake nunglam ake dobol lam zogin a chil zui ta kha ani a motor ke chuan alu lam chil masain atak sapuma zo phei ni boka aruang po mu thlak omlo khopina chena sa a kuanga anda nuwa po chu ngai te tak tak bak chu enan phallo keyero a thian bul berkani boka ruang en tu zinga po ka telve a ruang kha mu hre om takani thian tha khoi ki pa po in zui chot thin kan nia wangin ka turna ve khop mai khati hun lai kha kan la chang chiat deuh lai ani wangin ka kal ma in kan nu hne na ka thian pa hun nu nung berani a zan lama po kalu ho lo mai theya inu te in lama lo variak phei mai ula thang tin ka cha lok sa thlapa kan nu po in karil ru om ang min hriat tiam puin anu te in lama an riak phei ta ni ruang thak zana chuan thenom khoveng leina nai te an lo nga phia na ria ngal tumaril ru siam fel sa thlap ni maila ria na tur mu mala omle tak lo wangin kan in lama ka ho vele ta zoka ka ho hun hi zandar som pakhat rik don nai to ni wangin kan nu te riak chuak po han ti buaya hanin ko ho buang barai chuan chumi zan chu kan ina ke ma in ka riak mayang teril ru chungin kan in lam ka pana kan in ka thlen chuan kongka po lo in kal thlapin chabi kan da na thin chu ka han dapa chabi po ka dap fu ngal maya kongka hongin kongka chu chung lama tangin ka kal zui ngala zana rei deuh to wangin ka in thlak zung zunga muddo na tui in hiti dan phunga ka ne wangin tui in turin chauka lam ka pan le phota fridge lampanin tui botol kala chuaka tui ka in mek lai chuan ka hnung lama keima min thoi thuwa karon kal phein om ta thlat mai riat sual palti thei po ani lo min ron su thoi thuwa ka keima po chu ka chedat nge
rang takin ka le khoi wata engma mu tur om si lo min ron su tu ero an om nge ti ka hre chiang na samai si min ron su tu ero an om nge ti ka hre chiang na samai si in chunga ka lu rual khan kongka la ka khar ngal thap boxi kan in chunga chuan tu emalut ruwa a chua ma ka valu le ta ka wanga tang zui tan omaniang ti ngai tuana wangin kan in chung chu ka en chuak ko veka room le khum nuai zong zong po ka en chuak ko veka ma se engma ka mu chuang lo mak tiang reng tak chuan room lam ka pana enge mo riat sual ka nei aniang tiangai luin ka mu zui ta chutia ka han mu chu ka thian pa ne na kan in kom chho dan le thil enge mo kan ti dun te ngai tuin anu pui kan ruk tuma kan buai ziate anu in min ron u ma wanga kan bi ruk koi dan te ngai tu le tin ka mut to nuwa po mu hil mai lovin ka meng renga zandar som pani le chan vevel ni to in ka ria chutia enge mo ngai tu aka men kar lai chuan kan sitting room lama ke pen ri thlap ri chu ka hreta ma ni chawa om ka nia kan pui fanau ti an riak chu ka ni ti hre chiang tu la keima nge ka ni boxi ke pen ri chu tu ke pen ri nge ni tang ke pen ri la chu a chiang na samai sia kan sitting room a chuan a vei kual chen ni main ka ria a ma lo kamin su thoi thuak tuan oma wang khan karin dana chuan tu emo kanin chunga ala om ve nge ni in ka ria khuma tang chuan dim taka thovin kan khumlu lam bangkila chemte ka khai chu dim takin kala thla bedroom kong kalam chu panin kan bedroom kong ka hi ka fa pa no pang har ve to takin tu bowa chuta wangin kong khar plywood chu a chu popa chumi o nga tang chuan sitting room lam chu ka va bia hetia ka bi lai po hian ke pen ri thlap chu hriat tur ala om reng ma se tu ma mu turan om lo sitting room a bal pakhat hi zan mut hlan po in kan on reng thina wangin mi hring kal om se mu lo chan tur om lo ma se ke pen ri hriat tur om reng chungin tu ma ka wa mu hau si lo makka ti ta khop mai heta tang hian ngai dan hran ka nei pha ta a ka thian pa thla in min ron tlo emoni don le ka ti ril luk pha ta a chutia kong ka onga ka bi reng lai chuan kan khum lama chuan thom han ri deuh dat ka hrezui ta a rang takin ka le khoya kan khuma tho silen kan zar he tho silen a biela ko thliang chi kha ni a chutia ka va hoilet chuan khuma ka thian pa lo thungoi reng chu tho silen chana chuan ka va muta thut mai ka thian pa nge yani ti chu chiang takin ka hre theya ma se hetia mi hring mun le muna kan in muang hian chiang taka mu chu ka ni lo ka soi fia thiam dan chuan triau chum le hrula kal zut kara mi hring chiang manglowa kan in muang deuh hi ka chan ber achang chuan fia dewa mu lai ka neya achang ero chuan a hlim thla ang deuh chau mu lai ka nei bok ka thian pa ni ti ka hre chianga a thi to ani ti hre mai la chutia kan khuma ka han mule ngot mai po chu ka hlau mang mi a lo midang dai thla te chu ni se ka hlau nge in ka ring ma se ka thian pa thiana po ka thian thaber tia ka chhal ngat kha ni wangin ka hlau lo ni main ka ria khuma athu lai chu enin thiana min ron tlo ni mo lo theilo min kal sana tul ta sia ke po in ka ngai khopang che nang po in min ngai in I tharau talin min la ron tlo ve ni mo ma se tu na chuan mi thi le minung in kar dai dan tu in min dai dang to si a hetiang aron in lan fo hi arem don lovania kanu pui fanau te le katan ngei po thil nuama ni don lova chuwang chuan ikal na tur mun lama min kal san la thin hu pia lama kan la in kom le don nia ka han ti a kha thu ka cham chuang ngot chan po kha ka hre chuang lo tun malama mi in thlan pu an nar dan le kiang tura an ti thin dan ka lo riat to kha
ngai tua lok na em po om lovin ka soi chuak ve tamai ni in ka ria chutia ka hanti ta ka chuan ka thian pa thla po chu a zui ral ve ria a bo zui ta maka chumi nuwa chuan sitting room lama ke pen ri thlap thom om reng po kha a re zui ve ta maka keipo khuma chuan mu zui ve le in chutia ka han mu le chu rei po kamu man lo mut chuak em hian min ron zema tui zetin atuk jing ni chua thlengin kamu zui ta ka har nuwa tho chuakin thingpui ka chuan mek lain kan nupui le fa ti an ron thleng ve ta chia kan nu in min zo wangin zanlama kan ina ka ria le taxi dan te chu soin zana kan ina ka riak ti ba ke ro chu ka thil ton le hria te kha engma ka hril lem lo thlan le tharau lam thil hi zong mia fan dan hi adanga a mu le a hria to phot thi chuan kan hlawin kan rap vek maya eng tiang in nge kan laka an cheta eng thil nge an ti lam ngai tua lem lovin a mu zong deuh tho hian lo chanin kan chang sa deuh thum mai hloma thil om lo po ani chuang hau lo ma se kan hlawa kan tri abikin mi thi thla kan ti te hi min rik rap turemo min ti thai turemo hrim kan hne na ron in laran ni vek lovani ang ti ngai dan ka nei pha ta ni ka thian pa thla kha chiang takin ka munge ya ma se ka ta na mu nuam lo turemo rap om zong in emo a khosami alova a hun to pa a thian thaber min mang tha turin min ron tlo ve du po anima na le